technical khawvela kan lo lom le veka cheu tun chuma chuan kumsang ni somni pahni ati chua Korean drama Rookie Cops ti chu kan clear ho le dona he drama a hian tlangwal mel thatak siang hiona apa hnungzuia police officer ni tumle me chetum ru zet mai goyon kangi te chu kan chang tu nu le chang du pa turte ani donani goyon kangi chuan Korean National Police Academy a zirve turin interview amachon meka zona zo tu chuan no panlaya changa police officer ni cha khrim shim ani le ani lo te chu zotin yun kangi chuan ani lo thu ina changa chuta anau panlai chu arun lang yun kangi chuan TV popstar lam chu enin alam pui vena sahle a ti chuan anu bula atlan ngalin alen huna popstar ni adu thu chu ashil ngala chuta anu chuan nichin loka firefighter ni khadu itia tuna popstar ni khadu itile ngala ti ina lo changa chumin nuwa anu nen dora an kalna po chuan dona dorlun de umai hi mu in alin huna dona dor hona poisa tam taklo chua atum thu asoile ringot bok kum engemo zat aliam le nu chuan anau panlai thian ju chana chuan honrei tak nuwa aron tlo le hlol maya anu inju chana chu KNP wa zirlai ani thu soin nyun kangin ju chana chu mel tha ati in a en vong maya athina ron phungal dup maya ni chumini chuan ju chanan yun kangi chu KNP wa alu ve theinan tip engemo apenwala chumini veka thang chuan yun kangi chuan ju chana wang liawin police officer ni chu atum ngeta bur maya ni interview nei lai chuan zona zo tu pakhat chuan police officer ni achak chante chu zotin han enton bi griaute anei le nei lo azot boka chuta yun kangi chuan mark a score thei in beisein zona zo tu zinga officer le khabu chu aron phora anga isan thule ama angni achak ve thu te chu soibokin officer paril ruhne chu atum hle ni interview zo vele anuwa kol ngala mahse anu chuan a boy thu lo shilin hova turina cha a ho ma in yun kangi chuan thla ala kwal vel le phota chuta athala ka chuan tlangwal pakhat hi aron lang chu tlangwal chu siang hiona ani a interview nei tura ron kalve thawalo ni ina a horwal chuan anu in thil deliver turin alo tir ngala chu vele yun kangi ngai dani lo lutuk chuan if anu hi police officer kani mai to dona hengte hi minna deliver tir zel donem ni ati shepa mahse anu chuan haulet zekin atir chuak ta thawani chuti lain siang hiona chu a thian tenen anleng chuak hawa interview nei thule result anga mek thu te chu shelin anti ti ho zela chuta an thian pakhat chuan an thian pa pakhat jok chu a kauna a poisa khol zong la chuaka abial nu designer bag a pe ka wangin a hauh shepa an thian dangte po chuan mangai na in amit atidel zota nia shilin abial nu chu kola a intur mantal pek tir turin an shila siang hiona po chuan kol ngei turin alo fui ve bok ti chuan abial nu kol tur chuan tukver lama a pheya chuta abial nu le mi padang in ko a ankal dun hi a muta hlo mai ti chuan an thian ho chuan an zui ruta a ankal na hotel room an walu chuan birthday lom na hun an mangti asia tak hian room chu alo in cheina sahle a abial nu chupon a zui chuakin engtin nge hetiang hian ka chunga iti theizok ti ina zota chuta abial nu la chuan zana pakhat ma anei lo ti asia tak hian karni liam ta khan kan in then dai to alom ti in kalsan maya tuma chu vele siang hiona chuan lo dangin ngai zong tanga nei sana wanga ngai dam dil abat thuwa shila chunu la chuan atum lo na sa alo an khumle ta shep zoka chuta siang hiona chuan gold digger ani thule gold digger chuan poisa awanga midang dang an ngai zon thin thu asoi ta piap mai chuti lai tak chuan yun kangi thil sem chu aron thleng ve che a nula chu a unau nu ti asiat vele chan ngalin siang hiona hna chuan engtin nge ka unau nu hi gold digger iti thei zoka atita shep maya siang hiona chuan amasabera i unau nu hian kan thian pa puisa 1 million ngaman hu designer bag alate te a then le ngal dai ti te hi isya em a hanti a chuta che chuan yun kangi po in soitur a vai ta hle puisa chu a rul sakle vector thu a shil ta ringota
mahse an in kota an run in lan le ani vai chuan police a call tur thua vawin a unaw nu chu a hruai sang ta ngala ni mahsela reipo an kal hma in abial padang an tok le ngal chupa chuan mi kangi chu a an khum shepa chumi hnuwa yun kangi thleng chuan hauh le in a chala ate chuan a kok ta sia mai chutia thamlo dewa meichia a khoita ka chuan siang hion ron in rol vatin natakin akuta mer saka yun kangi te unaw chu kal turin a shil chu vele mi kangi bial pa chuan siang hion a chu a hmaya tak a nek ta pop maya a thal chiang hle in lama chuan yun kangin a unaw nu mi kangi chu a hauh shepa mahse mi kangi chuan a unaw nu chu in ngai zon na chungchang a shil let zek mai yun kangin a bial pa hne na changa alak zong pekir le vek tura ati chuan mi kangi chuan bek min pe a keipo in a rulet nan designer wallet ka pe ve thawalom ati a yun kangi chuan a poisa nei na te chu zot le in relote a poisa a ruk sakti chu a hre chuak thwaya a thin rim lutuk chuan kutlhak tumin a unaw nu chu a kwal ta chiam mai ani chuta anula chuan mi kangi zok hauh talo chuan ama chu a hauh ta zek maya chuta chapa apa le zel po chuan ama abok chu hauh vele in alung oi lo lutuk chu atlan chuak ta daya pona a chuak chia tia chuan ju chana ama mutura ron kal nen chuan in tokin anti ti zuita a ju chanan yun kangi chu a interview chungchang te zotin yun kangi chuan a kal tuan hle thu in a chang maya ti chuan ju chana chuan a aina sa azir tura fuin thuron thatak tak a pezui bokani ni engemaw zat nuwa chuan yun kangi le siang hiona te chuan exam an neya chumi hnu chuan an result chu an ngak le wang ani chuta result chu ani chuan yun kangi chu a chung te nen an phur ngang maya mahse van duai thak takin a hminga lang ve ta tlat lo mai yun kangi mai ba ka a chung te chu an hnual hle maya ngoi ringin an kal san le ta dayani chuti lain siang hiona ero chuan exam chu thatakina pass lau thunga anu hlim lutuk chuan apa chu kol ngalin phur takin cho ei chwa arot zuya mahse siang hiona pa chuan a buai thu lo soin a kal theilo thu in alo chang deuh muk mai ani ni engemaw zat aliam le hnu chuan KNP wazir tura in ziakling zong te chu police university a chuan an om thap to a chuta chuan mi pa trainer hyo ka chuan training an nei dan tur te chu alo shil hlom don ani chumi ma chuan officer duty ten zirlai delegate chu an check vek phota an training na atangkai tur chau ken lu phal sak ni in adang zong chu an lak sak vek ani chumi hnu chuan an room tur thawa an inrem fela siang hyo na chu mi padang pathum tenen room in tromin in mel sha tir na te an nei ngal zunga chuti lain me chelam po chu an room me tenen in mel sha tir na te nein an zinga chuan mi zedang lam deuh pakhat hi a om ve a ming chu ki hana ni in mai chuan nil om fashion lo le mani oma om nuam ti chi ang hi ani a roommate tu ma chu a beve swam lem lavani relote nuwa zirlai te chu assembly nei tura ko khoman ni field an thlen rual chuan officer ten lo hauh ngal zungin he muna ron intar tu ringot po hian minute tam tak in mamu ania ti in an ang shepa chuta trainer hyo ka churan ding chuakin karni chung zirtir na apek tur thua soya voina tang chuan thil pathum ole ka ti pal ti le ka shethia me ti hi in vongtla turani ati ta chak mai ti chuan siang hyo na chu exam na ti that bera wangin monitora da ani training chu an jan takngal ani khat na ringota po chuan an zuang re ngar hle maya atu po mai chuan harsa an ti in an chau cheveka chuta zana chuan an hostel chu an ti fighter le ngal bok nen a then chu an phun mai ani an inti fai velai tak chuan an senior in thuaron puanga roll call an nei dona wangin zirlai te chu an ma ani room chewalu turati an ni la in bol zo velo te po chu an laklo anga roll call an nan man nge yanga yani an dan nei chu a khau em maya mechi officer strict z sonyo yu chuan mechi ho chu thilte tham tak taka po hau shepin an room chu chete ya apot lek po in an khum shep china
meiche pakhat phei chu ani khat nia tangin adam lo pha hialani atuk zinga chuan training an nei chan le ta a ding le ve in kal thela march an nei na chuan atiswal de ute chu phusa voiza ti tir zel an ni a chutianga shemzinga chuan siang hiona po atel ve nge ani chutia phusa pan ti lai tak chuan ahma zana dam lo meiche pakhat chu atluta nok maya chu vele siang hiona chuan monitor ani angin ashisial na athad vak lo thu alo soiwata mahse officer hio ka chuan chu muna chuan michak lo ta na muna om lo thu a hril ta zeka ti chuan atuka chu meichha chuan abong ro pekin police academy chu a chwa san zuita a atlin to thlot lo thu a thian te chu a shilani chuti lain yun kangi chu alo graduate ve che a achung ten anlom pui em lain ani ero police academy a zir thei tura atlin lawa wangin anwal le a chuti lai tak chuan kola dong ta thut mai arun betu chuan police academy a chuan sit pakhat a ol thuwa ron shil ta hlo maya yun kangi lom lutuk chuan apang parken chu vor ngalin anu le pale a unaw nu te po chuan anlom pui hle ani atuka police academy vathen chuan officer sunyo in a room tur chulo ko muin chuan thil eizo vele a training chanani tur thuwa shila yun kangi chuan chu mun chu nuamati ngal le chuta lunch ei tura akal na lama chuan siang hiona nen an in supala a mel morwal chuan a unaw nu gold digger ti ha ko tu kha ani ti shengalin siang hiona po in yun kangi chu alo she chuak ve ngal boka yun kangi chuan enge heta hian iti vengota ati rwal chuan akora KNPU ti in ziak chu a mule ngala chu vele in thlashung de omai hian chu muna monitor chu ani le ni lawan zota mahse siang hiona chuan a zo na chu chang lovin khamizan khan I unaw nu chu a ho tluang mo ti in ngei ti hria deuh hian a zot leta chu vele yun kangi chuan o tluange chuan bag po kan pekir le to e ati ngal wata mahse siang hiona chuan bag pekir le kir lo lam chu apoi mo ber lo thu soin a unaw nu in an chian pa thin lung in fiam nan chawa a man wang zoka ngai dam dil tur ani thuwa shila chuta yun kangi ngai dan ani ta big lo thin rim taka a haulet lai tak chuan noi lama changa an ma ni lo mutu officer sunoi chuan an mun ve ve akal turin aron awa chu vele yun kangi chu thu oi taka kal son ngalin ani khatna chau ala ni bok nen a phur sur sur hle a ama a meiche chuak ta omna grupa adani in a phur zia an mu chuan pakhat chuan hetiang hian atop thlengin phur theila a thangotang ati top maya a chan chu yun kangi chuan enge thlengdon engma ala sheve tlat lawani chung yun kangi thian thar pathum te chu ari juyang gile ki hanai te anni a hanai mi zia chu soito angin nel omlo zet kha ani a atum de ureng thina wangin midang mu thleng chuan ati chevek thinani nikhatsu meiche professor in criminal psychology chungchanga azirtir na apea mahse azirtir na chu aboring anti ema wangin zirlai tamzok chu anmu thloma yun kangi po chu mu thlu velo mahse amu chuak inti har sham tuma ayin ham chu officer sunui chuan lo mufu in anzirlai atop vele mu thlu zong chu adin tir veka zirlai chen khat andin laya yun kangi ding velo chu officer sunui chuan avapan naya ring taka vin shepin adin luitirani ti chuan zirlai muthu zong te chu officer duty te chuan an hlap ta shep maya meichia po mipa ang thawana a shem vek ni in chuti lai chuan tu emo hian camera alo kamru a chu huna thil thleng zong chu alo in record vekani trainer hio kan yun kangi chu shemani na chana shiat lawa zo chuan yun kangi chuan class a khan kamu ta chuak ngeya mahse kamu tholo ti ena changa chu thodik po ani yun kangi chuan chutianga na taka wangai khop chuan tu ma in thilan ti swalo thuwa soita mi amai boka anung changchu trainer hio ka chuan a holle chumi hnu chuan a thian ten yun kangi chu an shilfia trainer te hnial let lo tura shilin engkima ole ai chawa changzel turin an ronani lelama siang yon na le a thian te chuan hostel chu an ne to hle a ramen le burger ti vel te chu an ei chak to hle
chuta an thian pakhat chuan eitur le bungbel da na ruma noodles a hmu thua soi tamaya chu vele ruk tumin an pali chuan an che chuak tangal mahse an hlotlin hma in an lampana trainer ronkal thoman ria a man mo taka an ruma lut le ngalin an noodles ruk tum na chu a hlo cham ta photani atuka chuan martial arts class an neya zirtir tu chuan siang hyo na thian de yela chu kau chuakin olsam takin apa ilet dor maya zirlai dangte ne na chuan chu an mel mate an paitluk dan turani thu shil fe in siang hyo na te thian tho kim taka chu a kau chuak vele a mahse a paitlu thei ta der lo kim taka chuan martial arts le judo alo sha to awangin an zirtir tu pa jok chu paitlu ina bo bet ta der maya zirlai dangte nui zalutuk chu an insum hlei theilo class ban vele yun kangin siang hyo na chu kau shangin ahma khan heta monitor hi in ile ni lo ka zot che a tinge in lo thu I soi ti ina zota siang hyo na la chuan engma ka soilo kha ti zonga changin yun kangin bek chun zoma tumpo chuan akal son ta dai mai ani in khak na ruma an omlai chuan yun kangi thian te pani chuan siang hyo na chu me chia te du ron angchi ani thu suin chelawan ti thuan soina sa hle a yun kangi thung chuan aoi umlo e tia changin an inkara thil du omlo tak thleng te chu a hril zuya chuta ari chuan hanai chu zot vele in nang du deute inei vereng rengim tia azo chuan hanai chuan chutianga ka boilo chuba ka zirlai ten ngai zong nei phalani lo bok ti ina chang muk maya ami jenel omlo lutuk chu an ngein ari le ju yong ite chuan an rel chun zom le ta zek mayani anu dewa yun kangin ari ne na chuan zirlai ten ngai zong nei a theilo tak takem ni a ti ina zot le a ari chuan tak take tia changin yun kangi chuan pon lama chu chana mel a muthut maya mahse awa chwa chuan mu tur lo om to lo anu dewa ari chuan yun kangi jacket pek tumin azonga chuta chuan siang hyo na nen in supalin jacket atang chuan camera aron tlanol maya ari chuan tu ta nge ani po ashat lem lawa wangin atlak na ni arin yun kangi jacket ipte ha chuan ada le maya chu camera chu trainer le officer te che dan zong record na ngei kha lo ni training an nei lain camera chu yun kangi ipte atang chuan aron tlatlanol maya trainer hyo ka chuan char ngalin a phone a chuan a hanwa chinta a video a mu rol chuan a thong chiang hle ti chuan office a yun kangi chu ko ngalin thil omzia a zota a yun kangi ero chuan camera chungchang engma a hriat lo thu bakin chan ngai na a shelawani dima sela camera chu a iptia changatla ani imia wawangin officer hyo ka chuan yun kangi ta nge ani aring het bura ti chuan yun kangi chu detention room a da ani ta ngal chuti lain anu le pa ti chuan mi sang lo phone kwalin an fanu chu police officer ani evatur thu an lo soi cham chi maya an fanu chu detention center room ma a ommek ti shelo chuan mi den har satna an nei phot chuan an ma ni chu shil she masa zel turin an lo shil vel chiam mai ani lelama siong yo na chian te chu noodles ru turin an che chuak le ta a chumi tum chuan hlotlingin rin hlel an ni lo nana pakhat chau an ruk chu an in e chom diala an ti zel na a de la chuan yun kangi ipte atanga spy camera mu chu ani thule sheman ni dan zong a in record vek thu te chu a soi chhuaka mahse siang hyo na chuan yun kangin chu tiang thila ti chu a ring thei tlat lo atuk zinga yun kangin ari ne na chuan nimina ka jacket min petu kha inia engthin nge ke ipte ya camera kha alo om ringot thei ti ina zota chu vele ari chuan yun kangin pu atum don nia sha in a hlau thong chu akal son ta daya an in biak na chu siang hyo na chuan alo shevekani chu spy camera chungchang chuan thu nei tu sang jok te bengpo athleng thwaya ti chuan siang hyo nan ari chu thudik tak soi tur a chilin nimina kan insut khan e jacket kena chang camera kha aron tla ani kha atia mahse engtin ma chang lovin ari chu akal son le ngal dai thung yun kangi po chuan khoi ange akal ti te chu angai tu achar chara ti chuan a jacket chu midang jacket nen a in thlak thleng palani ringin ari mutur bok chuan kal le atuma
mahse kong khar a hon rual che chuan pona inthiam lo mel dewa a reloading reng chu a mu a yun kangin ne na chuan ngai dam dilin camera chu amada nge ani thule tu ta nge ani ero a shat bik lo thua soya chuta yun kangi chuan ke ipte ang camera da tu ini thu chu ama khan soiwa turin ya sin ati chuan ari chuan tu ma shilo turin angena chumin hu chuan yun kangin siang hiona puina chu avadil taringot ani atira siang hiona chuan adu lo thu in lo chang phota mahse aril ru min nan yun kangi chu khongai thlak mel dewa auma wangin siang hiona chuan pui chu arem tile ta shamani lelama siang hiona chan te chuan noodles ruk chu anban san thei me utolova ahma abom khacha uruthin khan tuna chuan voi khata palilai mai an ru chuang ngamta a inti thei dewa kim taka an mu tir lai tak chuan e tur da na room en kola ti fai tu nu chu aron lut ta thut maya an phut chiang kher mai chu nu chuan noodles omza te chu achin chia thlap thina box khat lek abo po in a she thlap thlapa mahse chumini chuan box li lai maya bo wangin a she chuak rang hle ani ahma a box khat lek abo lai khan ahma a bom khat lek abo lai khan noodles bom danga chuan uv ray chemicals hi atat veka chumi mang chuan olsam takin arutu te achui chuak theita ni siang hyo na chian te bula chuan he muna hian kumsom thum chuang ka thok to a in thungai thlak thin zong zong po kha kumsom thum chuang ka lo ngai thla to bok chu wang chuan spy ang chia ka ni to a min bum mai mai lawang ti in azil ta shep mai ani chuti lain hanai chuan ril ro ha ti sha deuh hian a spy camera man chua ani thu chu phone in tu emo hi ashila chuta che chuan chu spy camera nei tu dik tak chu kan che theita ni khamini a in thak na ru ma chua san nu lo khan ari chuan yun kangi jacket lak sak atum nalama hanai jacket jok chu alo lapal hlau maya yun kangin hanai jacket chu ama ta emodia alo hak sia wangin atal buai pha ta ni yun kangi chuan camera a omani chuan a charger po a om ngei don ti chu angai to chuak ta a ti chuan an room chu check ma saberin hanai lukham noya chuan charger chu a muta che amaya chuti lai tak chuan hanai churon lutin yun kangi a mu chuan azam ngal le a abung ruwa alo check ti a hria chua arwal chuan alukham noi chu adap tangal chu vele yun kangin charger churon phorin he hi izongem ni atita a hanai chu a thong chiang hle lak sak tumina ban ngala mahse yun kangi chutlan chuakin office a akal tlang ngala spy camera chu atani lovin hanai ta jok ani thu chu asoitani office a chuan ju chana po alo omve a professor chuan hanai chu in puang turati in hanai chuan chu charger chu a phone charge na turani thu suin dot asoita daya professor in phone ken lu phalsak an ni lo thu asoi chuan hanai chuan in lama anu adam lo na sa thule nitin anu biak angai awanga kengani thu te chu asoile a chu charger chu a phone charge na ani thu bok chuan atang tatlatani ti chuan professor chuan charger chu hanai phone a chuan vo in alo in bil ta hau lo maya camera a avwale chuan a in bil ta chia amai chumi nu chuan a call nun ber chu a dial ta ngala hanai chu a hlau thong hle mahse wan nei thlak takin atlang thelo hlawa ti chuan professor chuan atuka committee na a engkim soifia angai tur thu shilin akal tir tari ani chuta chuan hun kal to arun langa hanai chu papakhat nen in mu in chupa chuan spy camera chu ape a hanain engwanga chutiang thil ti tir chunge ani azo chuan chupa chuan nakina ala shil mai tur thu in a changani siang hyo na chian te chu noodles an ru ka wangin hostel en kol tu nu chuan a shem nan a na zong zong a tho tira envelope tam de usiam tirin an noodles ruk pali po chu alak sak le vek boka ti chuan siang hyo na po in a chian te chu ron zom ve in an pali chuan envelope chu an siam tangar ngara mahse mut hun aron ni chuan light chu an off vek to a an na an la zo box si lawa wangin bedroom a chuan an chun zom le ta ringot mayani atu ka meeting an ne na chuan hanai chu engwanga camera kam nge ani an zota chuta hanai chuan thudik tak chu zep platin
he muna tharum tho na na salutuk hi mi zong sha tir ka du wangani ti in a changa ti chuan meiche professor chuan anzirna in zawm na ti che thei thilani awangin ekson na takalak lo chu arota a video chu pon lama achwa kani chuan anzirna inin na sa takin atwar donani ti chuan committee in hanai chu a shemnan thlathum chung detention room ada turin thutluk na asiam ta a chu bak chu engshem na dang ma pek ani talovani chu thuan hria chuan yun kangile a thian te chu an lung oi lo hle a ti chuan yun kangi chu hanai bula chuan vakalin alaka chuan athin rim hle a amma awanga nataka hawato baka hanai chuan ngaidam dil atumya alo chu athin tirim zwal tu ani a chuta hanai chuan engwangin nge ngaidam ka dil ngotang jacket diklo la tu chu nangma inya lom ka thiam lawani lo alo tile ta zek maya ti chuan yun kangi chu trainer hyo ka hne na vakal le in hanai wangin suspend hial kani pha chepa engtin nge shem na ne bluetooth in pek thei jok ti in alung oilo thuwa soya chuta trainer hyo ka chuan yun kangi chu angei lo sa buk nen boina len jok cho chua atum nia nga in a haule ta shepa yun kangi po chu a chuak le tanal nal mayani zandar kwa chuan zirlai zong te chu jima ankal khoma hanai chu aruma alo omlawa wangin akong kharpo na chuan lekha an huchia mahse thli in alo len bo da ya wangin ruma alet le chuan lekha chu alo om to lawa gym assembly chungchang chu engma shelovin amuhil da dayani yun kangi chuan akal lama lekhatla chu mu in hanai kong khara chuan atar that sakle a trainer hyo kan hanai omlo ti asia chuan officer sunuin hanai chu aruma awakal chilin a hauh shepa trainer hyo kapo in training tura akal lo chan chu zot le in hanai chuan engma asiat lo thu bukina changa ti chuan a shemnan thu chungin gym chu voi som thum a hel kwaltir tani hanai chuan voi som thum chu a hel chuak the nge ya mahse a zo rwal chuan ni khoshelavatlu zuin damdoi ina an shwai tangal chumizan chuan yun kangi chu amu hil theilawa chuata le khalo tla tar sakle tu chu amma ani awangin hana in message ahmulo tak takani de chu a hre chuak ta a chumi chungchang complain tur chuan atu ka thu nei tu te vamu in hanai chu athil ti awanga shemna an pek mek laya shemna dang an pek bel le chan te chu awazota mahse athu soi chu enga ama lo ngai lovin an kaltir le ta dayani alaka complain a om thu trainer hyo kan lo hria chuan athin rim hle a complain tu chu ding tur a shilin yun kangi chu aron ding ta a hyo ka chuan na taka an khomin a pe thialani chuta yun kangi chuan chu hmuna chuan shemna twar tu ringo takalan ni lo thu soin tongkam le tharum manga zirlai te ati she om thin na chu du tok turin ati a chu tiangani chuan zirlai ten an za thei tur thuwa soibok chu thu chuan hyo ka chu ti thin rim zwal sawin yun kangi chu benatuma mahse siong hyo na chuan lo manin an pahni awang chuan zirlai zong te chu sheman ni pha chuta siong hyo na chuan an academy thuvon engtiklai po in rin omna ka choi nung zelanga diklo ta ka thil ti tu ma a ka kun ngai lawang ti chu aron cham chuaka chu vele yun kangi po in ron cham vele in zirlai dang te po chu amalte te in an ron ding chuak sap sapa an vai mai chuan diklo ta ka shemna pe tu te ma chuan an hel jan ta ni training po chu an nei chun zom du lawa an thil phut an mu ma chu an practice to don lo thu an soi tla ta wangin hauh tu te po in zirlai te du dan ngai poimo mai lo chu du thlandur an nei lo ti an hria ti chuan dan thar siam ngalin chu dan thara chuan military style training om to lo tur thu an puang ta a an focus ber tur chu creativity ani thu soin zirlai te chu lomin an outwal duala yun kangi chu an system thlak danglam tu berani awangin lom thu an thil sup mayani tuna chuan zirlai zong te chu police academy a chuan dan thar nen lumlu thar le an nia an president thar chu yun kangini in zirlai te chu khoi muna po kalphal sagan ni baka internet thleng chuan man phal sagan ni to a chuta juyong in yun kangi nena chuan indek te hi phalani ta em ti in azot lol maya yun kangi po chuan phal sak an ni thu in a changani yun kangi chuan ju chana chu adu in
chu hmuna a awm ve chu alom hle maya mahse zana ju chana mutura a chua chuan ngai zonga nei to di chu awa mu chuak ta zo kani yun kangi chu alung chehle a alo duruk em ju chana bianu chu an senior ni in ju chanan thoma sha chuan a ko chuaka chu vele yun kangi chuan dot soin boruak tha hip tura ron chuak mai ni ina in soidaya mahse kalmaya tumlai chuan ju chanan ko le in an pani chuan an ti zui le tani ju chanan campus chunga anga izong nei chungchang chu soi chuak lo turin yun kangi chu angena chu vele yun kangi po chuan lungai lo turin a shilvata tuma nena a soi chua lo tur thua tiambok yun kangi chu a thian te nena an chua ho na a zuwa in na sahle a adu ruk deu ju chanan ngai zonga nei ti a she chuak chu alana in zuwa chuan a tuan ta wak maya kalpo kaltha theilovin atan kwal wak mai ni a thian te chuan ti ngai na wak an she to lawa chuta a chet dan lo mu ve vek tu siang hyo na chuan ponolin a thla a ruilu tuk chu ruma polu theilovin sofa a chuan amutop mai ni siang hyo nan a ruma kal lui tira tum chuan yun kangi chuan a rui em awangin siang hyo na chu ju chana emo atia nangma awang liawin police academy karon zoma mahse nang chuan ngai zong daginei le dai si ti in siang hyo na chu a hauh ta chiang maya siang hyo na chuan shil hai takin a in ringot mai ani atu ka chuan professor cha an zirtir na apea minute nga che ala omtia yun kangi churun thleng ve chawin thom dim takin a thut na lam chu panatum ve ngala mahse professor cha chuan lo mu manin hetiang zelani chuan he muna hian i omrei don lawania ti in azil tahlak mai ni yun kangi chuan engma a hria chhuat theilowa wangin a thian te chuan thil thleng chu an hril le veka chuta ari chuan i ri lai khan siang hyona kha iki sem ati ta thut mai yun kangi chu a thongin a thian te chu angi hle a ti chuan siang hyona chungai damadil ta ngala chuta siang hyona chuan ngei mel deuh hian apoi hleinem voi khat zu in na chuan tu po khatiang khan an omalom atia yun kangi chuan ka ri lain thilmak deuh ti ka nei lo tiro ka thian ten thilmak deuh an soi ringota tile in siang hyona chuan chutiang engma a thlen lo thu chuan a lo chang maya chu vele yun kangi chuan siang hyona chu apuina awanga lom thu shilin akal san zui ta dayani atuka ari chuan an ho tu ten room an sik soi thu asoya ari le ju yong ite chu room khata omin yun kangi le hanai te chu room khata an omdon boka hanai shemna po chu atop to donani professor cha chuan hanai office a kowin adam lo laya yun kangin apuina satle thuwa shila lom thu shil nge tura cha bokin camera chungchanga thudik tak soya duani chuan englai po a soi thei reng thuwa shil bok chuta hanain police academy azom ma thil thlengaron langa a school bang ho chuan anu le a thian nu in zuar lai chu mu in anu in a customer te a thla liam lai mu te chuan a zakhle a anu po chuan hanai chu mu ve bok ma se enga ma an in ngai lo ton ve ni in alangani chung te awang chuan hanai chu a in kil toi thin le a skula po chuan zirlai dangte mu sidron ni in anu in zor thin chungchang te chu an soi chua sak thina chu kher chu hanai chuan alana in a thin rim thin hle nikhat po zirlai then khaten an ti boiron le a hanai chuan twar thei to lovin abula mol chu ala loka meche pakhat chu apuma avit ta pop mai chu thil chuan police nen a thleng ngala hanai nu chu ko ni ve tho ma se kola chang thei lo thung pa ane boxi lawa wangin officer jo chuan no pang in kara in ti thiam lo tun na alo ni bok nen case chu kal thui pui wak nga ya ti lo thu victim no chu shilin case chu an khar ta ngala ti chuan hanai po chu zilin athil ti chuan azirla ya ngonga nei thei thu le record thalo tak ane zelani chuan college thataka alu theilo tur thu ashila chumenia chang chuan an inkara in chan thatna omchanin hanai chuan apuitlin huna police officer ni adu thu te chu ashil ve nge a ti chuan officer jo chu anuwa hanai spy camera pe tu kha alo ni ta bokani
Hanai le yun kangi te chu room khata an dun le ta a hana in yun kangi ne na chuan room khata omi du lo chuan medang nen I thlak thleng the reng ania poiti na ka nei lo ti in a shila mahse yun kangi chuan poya ti lo thu in a chang ani ni mahse la a beisei lo takin hanai chu a strict le a room a music ngai thlak ringot po a phal lo mai ba ka phone man adu ani po in pona a chwa zelanga ya chung zong zong chu ari shilin ari chuan alo thin rim pui le chuti lain mi padom lama thung chuan de yilan thil a thlak tak tak hi alo ti le mek to a thomno khaina mangte chuan magic so kwal velin athil ti a thlak tak tak te chu a thian te pani siang hyo na le kim takate pe lo chung chu a en lui tir thina ni yun kangi chu library a thu in a in ngai to ana sa le a professorin chu huna kumli a hun chunga ati tur report ziak turin ati ani chuta a thutna atanga hlawak lawa chuan ju chana le abial nu chu an lo thu ve ti a mu a chu vele mu reng chu har sa ti in ngoi renga in sona tuma mahse a ke chu shroya chuan in oknokin mi zong zong ma a tak chuan atu bok thlor mai ani azak lutuk chu om ngai na po a shelawa siang hona po in lo mu ve in ju chanale abial nu te po in an lo clear reng ti a mu phe chuan azak lutuk chu atlan chuak ngal nal mai ani siang hyonan yun kangi chu po na zui chuakin a hliam tom na tur beneit aron ken sak chu ape a ti chuan school chungchang soya ti zuin yun kangi chuan an routine chu anin to zia a soi ngal zung zunga jingma taka thoa uniform hak te chu aning hle ani ani na taka chuan chu hmuna akal chan ber chu ju chana ani a mahse ngai zong ani ti a hria chwale ta ka chuan chu hmun nuam ati thin na te chu abo ngal veka chu wanga an routine te po chu ne ta vek nia a in hria thua soi chuan siang hiana chuan ahma in mi zong zong I fui phur thina tuna atlan che zo ka itang le don siamo karkha chia ila omania ti ina shileta yun kangi po chuan soi zum tur a shetalo de yilan siang hiona chu blind data kalpuya asoma nirelo te nuwa chol an nei dona wangin chumi chung chuan blind date alo ruwa mana mahse siang hiona chuan chutiang muda a chen lo thu chu lo shilin kalo in ngai tu anga ka shile don chenia ti zongena changani nirelo te nuwa zirlai te chu an chol masaber mangturin an chuak ta hloma siang hiona ho chu anu chuan alo lomin adwa thle a mahse apa ero astrikin thil hote te a siang hiona chu azil reng mai ani chuti lain yun kangi ho ve ro alom vak lo hle a achung ten a room chu bungroda khom nan an lo mangham ham maya atuk zinga tuk chuan an elai chuan anu le pa te chu engwanga a room a chuan bungro man tlak lo da khom chiam nge an ni te chu azota chu vele achung te chuan chan sang soi kwalin yun kangi chuan a ho chu achung ten an lom vak lem lo ti chu a hrithiamani lelama de ila le siang hiona te chu blind date an nei na tura chuan an thleng fel diam to a de ila chuan nula ho mi talak theinan an uniform nga chu a ha chuaka mahse me chelam an ron thlen chuan a beisei ang ta hauh lo thala ka mi le ataka me cheron kal chu mi shan da yan lo ni a deilan achana zo chuan nula chuan thala ka mi chu ama ani lovin a thian nu zok ani thua soi ol sam eta deila te thian dun mu chu chengal vekin chuan lam siamin an hosan thei shama chutiang chuan an holiday chu atop der maya zirlai te chuan in lama tanga an e turken ang te chu an e ho dial ani atuka yun kangin ju chana chu in mu puya somin a in puang ta veka ju chana hena chuan in ring tok tak hian ka du thin lutuk che a he hmuna ka zir chan po hi nangma awang chawani me chedang nena ka mu dun cheu khan shom ka ti a mahse tu na chuan malam ka panto ti in akal san ta ngala chu athu soi chu siang hiana chuan lo sia in a hlim ti sha tak hian alo nui suk mai ani atuka ju chanan yon kangi hena chuan martial arts zirtir tu turani thuwa shila jema chuan zirlai tam takal khomin korpol ha te chu senior ni in avar ha ho chu junior an ni a ju chanan senior zinga mi pakha chu kau chuakin junior ho chu ngun take na ngai thaturin a cha
Athu soile chetla velte chu yun kangi chuan nui sangin alo en reng. Ju chanan zirlai te chu ruk rule misual an to pala lo beile dan tura shilfia. Siong hyo na po chuan uluk takalo enin. Yun kangin siong hyo na hena chuan ente athiam zia so voi khata apai tlungal theyania ti in ju chananga isan mel deuh hiana soya. Chuta siong hyo na chuan oi omlo lutuk injir tir na mai ani so tia changin athik mel le. Ju chana chuan zirlai dang in pethei an omle omlo azot kwal le a. Mahse paitlu ka na tur an hlau veka wangin tuma an chuak ngamlo. Chuta siong hyo na chuan in lak hero tumin abana pharta hlol maya. Ti chuan an in be chan ta ngal. Ju chanan siong hyo na paitlu ka tum chuan a thei mai lova. Siong hyo na chuan in paitluk tir chu atum lo ve hle. Chuta ju chana chuan hnunglama namin abo bet tatlata. Arek nget lutuk chu atan tal chua ngai na a om talo. Atlo mani ti lantir nan chuat beng turin yun kangi chuan alo shil mol mola. Mahse in lak pa atum lutuk na lama siong hyo na chuan atlom thu apuang do big chak lovani. Zana chuan po na yun kangi le siong hyo na te chu in mu in yun kangi chuan ju chana martial arts thiam zia ishe ring si a in lak hero vakha enge achul na ati a. Chuta siong hyo na chuan ani po in football le tui hleu athiam ve tho thu soin martial arts po ka hre ve thawolom te in a changa. Chuti lai tak chuan yun kangin ari hne na tang message dongin blind date alo ruah man thu le chutakal ve tur chuan asoma. Chuti chung zong chuan siong hyo na chu lo in fak mol molin chu ka thiam chu po chu ka thiam alo ti char chara. Chuta yun kangin athu soi chungai thlato lovin message athon boy hle ti a mu chuan angoi ta mak mayani. Ti chuan yun kangin siong hyo na chu athalak sak turin a hanti a. Siong hyo na chu azam hle. Tu thlama alalak sak ngai lo thu soin in tilathiam deuh taksi hian athalak sak chu a mu tira. Mahse alathiam lo lulai lutuk chu yun kangin hauh shepin athin rim hle a. Siong hyo na la chuan in thlashung deuh tak hian kathiam lo kati reng kha ati tangota yun kangi mu chu achiat pha chiang hle. Ando ma avalu le rwal chuan ari in blande chungchang chu alo soipui ngala. Mi papali an ni dona wangin meche pakhat an mamo bel donani. Chuta yun kangi chuan hanai shwai ve mai chu arot zuya. Hanai mingarik rwal chuan ari chuan alo du lo ngala. Mahse som tur dangan shia chuan lawa wangin yun kangin hanai chu asom ve ta shim shima. Hanai ero chuan alo nial chiang hle. Professor cha chuan spy camera chungchang ala chui zui ngar ngara. Tu nge la a engti kalak nge khoya changa lang nge ti te chu shia chu atumani. Ti chuan chu camera zorna dora chuan vakalin. Tu le nge ti chu a enta dia dia ta. Chuta chuan officer jo ming chu a muta chia mai. Professor cha chuan tunge ani chu chiang takena shia a. Siang hyo na pa tenen po anlo in mail shiat boka. Officer jo minga mu rwal chuan hanai camera pe tu nge ani chu a ring tani. Karchol aron thlen chuan ari le ju yang ite chu blind date tu rakalan ni bok nen an phurin an in cheinal ve hle maya. Ral khata chang de ilan alo mu chuan athil mu chu oi theilovin an mit te chu anwai maya. An academia chuan chutiang taka nula chelo chu ala mongai tlat lovani. Man mo takin nula te chu avapan ngala. Tunge inni ka va mongai lo cheu ve ti ngal zung zungin a overlek lek zoka. Chutiang thom na moi tak mai ha a ala mongai lo wang chuan midang dei mo ati hialani. Chuti lai tak chuan yun kangi po chu arun chuk thlave che a. Dei la bok chuan chelo ti taka en vongin. Kan academia hian nula chelo tak in lo tam hle mai ati ta ringot maya. Ti chuan nula te chuan blind date an kaltur thu shilin an chwa santani. Chu vele dei la chuan a thian te chu a shil ve ngala. Blind date an kal ve tur thu asoi mak mai bok. Lelama blind date chu akal tluang ri viawa. Mi papathum chia aron kalin an academy chungchang an soipui hnuwa. Ari chuan mi palam chu an du zong le an thil ti chinte azot ve ngala. Chutiang chuan ti chho zelin mi papathum zinga a chelo de uber chuan yun kangi chu aduin a mu tir phatha tangin a mitala ngala.
ti chuan an partner tur theu an thlan fel hnuwa a kop te in an kal sang ta ni yun kangi dei chuan yun kangi chu restaurant changkang dewa hian cholpuin wan man to tak acha da na tangin a hauh sa ve viau ti a hria theya chuti lain siang hiana eroin kar chola chuan ti tur a shelovin a hun man dan chu aning hle a fridge a hon chuan yun kangi bok nu te chu mu in ina phalle phallo zo tu ringotin a kola yun kangi chuan date ane imek thua lo changin kol boy to lo turin alo shil zek maya chu vele a date chuan tun ang hun poimo lutuka tunge ron kola ti alo zotin yun kangi chuan a thian pakhat ve maya ni thu zongena changani ti chuan an ho hnuwa an thil ton le an hun mandan zong te chu an in share tona yun kangi chuan a hlim hle thu soin a dei chuan an thil ei man zong a pek vek thu a soya chu vele ju yangi chuan a dei tin an ei man zong a pek tir vek thu soin alung oi lo hle a thian te po chuan an nui rungot mai ani atuka chuan yun kangi le a dei chu galleria an kala lemziak nal tak tak te chu a dei chuan soifia ngal charin yun kangi ero chuan a tui pui lovin aning to hle a chumi hnu chuan coffee shop a kal le in a dei chuan lemziak nal tak tak a en hnuwa coffee a in zia thua soya yun kangin a coffee tur a thlan lai te chuan a in tur chung changa ringot po chuan a dei chuan thuron a pele ngal char mai ani ti chuan yun kang chu police academy a chuan a thla le thlapa chuta siang hian anin chuan in mu in an chuak le ngala yun kangi chuan ni lenga restaurant changkang tak taka hun a mangkwal reng chung po in a puar lo thua soya an veng dor pa nga ya e tur te chu tuiti takin e le ngal char mai ani siang hian a chuan voina engma le lo ang mai lo min ni ati chuan yun kangin ani mandan le athil ti zong te chu a hril ta veka chuta aril ru ti boy deuh tu om thu soin a dei chu mi pacha le fel takni in adu zong tak po ani thua soi phota mahse abula om chu nuama ti tlat lo thua soi chuan siang hian a chuan a mengai nat le an bula ha dam taka a om theina tur mi pa chau dei turin alo fui ve a chuta yun kangi chuan a ku chu zai palin siang hian a chuan a tuam sak zui atuka a thian te hne na chuan a bial pa ne na an in then thua soya siang hianan a then ma em na chana zo chuan yun kangi chuan ka then lo ama zo ken min thena lom ti in zinga message adon thule an in mil lo nia a hriat ve tho thu a soya chumi hnu chuan silai ka zirtir na akal le in an in elta a siang hiana ka fu theilu tuk le chak zo ka ni chu yun kangi chuan a thik le a chuta siang hiana chuan amit le lam ching tura shilin silai ka dan dik chu a zirtira yun kangi chuan thil danga ngai tu a thei to lo a target po chu thinlung lem angina mungal veka siang hiana zara nal takin a ka fu ta chat mai lom lu tu ka hnung lama hoi chuan siang hiana nen an lo in nai ther le a siang hiana chuan a kis do ne muti in amit a ching zui mahse siang hiana chuan kis lovin amit mul tla chu alak sak lek zok hi alo ni a Gyan kangi zaklu tuk chu mut po amu hil theilo siang hiana thung chu thil thenga ngai tu chu apiangin a khisu kareng thunga a exer la de chu a phur sur hle chuti lain ju chana chu abial nu in alo then ve boka US na a mu awangin in then maya that thu lo shilani atuk zinga chuan zirlai zong de chu fila ko khoman ni a man mo takin an chuak khom ngal zirtir tu chuan an hmaloka sport lo om tura chuan an che dan engkim chuan points ane vector thua soya ti swal an nei chuan an points chu ti hniam ani zel dona wangin an grade chuan na satakin ator pha thei don ani atuka chuan an games khel tur sang te chu tar chwa ani a zirlai te chu group anga chen ni in yun kangi chu blue team leader ani a hyoka chu red team leader ani thung siang hyonan a group of na a han en chuan yun kanginen group khata an om ti a mu a adu dan ang chia ani awangin a hlim hle a thian pa kim takale hanai te po chu an ti ma thowan oma sports an nei ni tur a nai to ema wangin zirlai te chu thei to pin an practice ngal chara
chuta ju yangin siang hyo na chu hanai practice pui turangenin midang tu ma in an practice pui du don lo ni in a soya yun kangin alo sha chuan a hnual ngal rui mai chutiang chia chuan siang hyo na po in yun kangin ne na practice chu adu ve thawa chu chukim taka chuan lo she thiamin siang hyo na chu yun kangi practice pui turin a shila hanai chu amma in alo chen tur thuwa soi chuan siang hyo na chu alom hle ni chuti lain professor cha chuan kim taka chu kim hyon suana mani ti a hre chuak chi a hyon su a chu kum ka kalta khan thi to in a thi dan chu professor cha le siang hyo na pa te chawin an shiani zan khat chu 4th year law student hyon su wa chu ro sur noya miswan rualten an be chia maya nataka vi ani chungpo in thei to pin a beilet ve ani miswal ho chuan a hnuwa kalsanin a himdo nemo ati man to a mahse konga kan lai tak chuan trakin a suhlum zui ngal hyon su wa chu a thi khan mission poimo tak nei lai ani a thi chan chu ti pal nge twal thana jok chui chua ani talova chuti lai chuan kim taka chu nau pangmai chawlani in professor cha chu athil hria chua thar chuan a thong chiang hle siang hyon na le yun kangi te chuan training chu an chanta a ama sabera cycle khal chuakin yun kangi chuan nuama ti hle a chuta siang hyon na chuan in ti hlim tura kal nilovin train tura kalan ni jok thu te chu a han soi chuak lui vel khera an chau deuh nu chuan chol phot an tum ta ni siang hyonan yun kangi chu mun nuam le moi dewa hian a chol puya chuta chuan an chung ko chanchin te in shil tonin siang hyona po chu a in hong ve ta dewa a unau nu chuan rampona azir mek thule apa chu police officer ani thu te chu a soi chuak ve ta ni school lama thung chuan hyo kan atim te chu an performance a chia thu shilin azil molmola a ayana sa a practice an ngai thu shilin an senior sunyu kai roi na hnuaya special training an nei tangar ngar mai ni atuka siang hyo na pa chu an zirna ina chuan ron kalin thuwa soya zirlai te chu an mahuna eng ang police officer nge ni an tum ti te chu zotin tuma in siang hyo na pa ani ti chu an la shehlom lova mahse eng tin din emo de la chuan hre chuakin thian an ni reng theinan e tur te chuan atlon da vela chu ba ka a thian te chu in thian thanna zungbun pe chevin an ni po in luthiam takin an bun ta chevani ni engemo zat aliam le hnu chuan kar top chol mangin an hole diala hanai po chu ina ho in anu chuan officer zowa puina ngen sak turin aloti a customer pakhat nen an inti boile wangni in anu khosak dan chu hanai chuan a kham to hle lelama yun kanginu le pa ti chuan ju chana chu zanre ei turin an soma an fanunen chuan no panla ya tang to in chian an ni awangin ju chana chu an mak pa tan an otle china yun kanginu chuan ngai zonga nei le nei lo chu zo thudin ju chana chuan an nei lo thu ina changa yun kangi chu alo ming phok chiang hle pona ante hoi pa in yun kangin ju chana chu ngai zong nei to reng si a chung te do ta shil na chana zota chuta ju chanan an in chen thuwa soi chuan yun kangi chuan nuam lawa ti hle a ju chana ril runa tur ti hlimnan fiam thu ho deuh deuh shilin ju chana po chu anui vele theitani yun kangi chu bedroom ma akala chumi chung chuan a phone chu ron ri in ju chanan alo chan saka chu vele siang hyana chuan yun kangi chu ju chana nen an omdun ti ria in nuam lawati ngal hle yun kangi ron let nuwa in lampanin an hodun le a an in thlia ma in yun kangin ju chana hena chuan amamo huna pianga a ko thei thuwa shil atu ka changin zirlai te chuan training an chan le to a siang hyonan yun kangi chu thei to patlan puin ei tur tui tak takin a shai boka a ber ni tir chu atumani lelama siang hyona pa chuan a fa pa chanchin chu anga event thar hle a chan po a thian pa le a roommate ni bok chu kim taka kum enga mozat liam ta athita hyon suwa unau pa ani ti a hria chu wangani siang hyona chuan yun kangi le ju chana ten dinner eidun an tum ti hria in a thi khle a restaurant shanga ti chuan ve en kwalin a beidon to pa coffee sopa an lo thudun chu awa muta hlawa ti chuan an ma ni mulo ang dewa in tur orderin
an han in hmuh chuan a thawng dir vela zu chanan an bula thu ve tura som hlawin siang hian a pawh chuan zu chu a in tran ta ngala an ti chu alo ngai thla ve ta rengani chuta bedroom ma yun kangi alu hlan chuan zu chanan siang hian na hna yun kangi chu meche fel le thatta kani thu soin a partner ani anga thatta kha en kol turina cha chumi hnu chuan zu chana po chu pona chuak veli in yun kangi nen an in hmu ta ka chuan thingkung hnuai ya thudunin an ti le ta a zu chanan yun kangi hna chuan siang hian hian adu che in ka hria atita a mahse yun kangi chuan chutyang zonga a ena rin lo thu ina chang wat thung chuta zu chana chuan yun kangin adu thu lo hril to chungchang chu a soile a chu vele siang hian chuan an thu soi chungai thla zo ngam talo chuan lungche zetin akal son ta daya mahse akal hnuwa yun kangin zu chana hna chuan ka tu che alom mahse thian thatak ang chawin ani a chu bak chu eng feelings dang ma to lo ti in tlang takin chang ani inti siak ni tur chu aron thlengta a zirlai te chu group lia theni in blue red yellow le black a te thenan ni a blue team a chuan yun kangi siang hiona kim tak ju chan le hanai te an oma red team a chuan hyok ari deil le ju yangi te an ombok volleyball first match ha chuan red team an chak phota second match ha po chuan ari in hanai chu ne in red team bok chu an chak le a third match chu red le yellow team in tumin red bokin nena an chang le ani an match le a chuan mi pa le meichia an intel bol thunga yun kangi ngei po chu tel ve in a partner nen chu a thleng ma sabera mi pa lama chang chuan de yila chuan ma shwain red team bok chu an chak le ngei do ni in alanga ma se de yila chuan chak tura in ngai to awangin line top a thlen ma chuan a celebration der to a chuta chuan a thil ken chu thlau palin yellow team jok chuan nena an chang ta hlawani de yila ril runa le zaklu tuk chu bedroom ma a thapa thap ringot maya ma se inti siak na om to a chuan red team chu ma shwai tu lani thovin blue team chuan an dota adang pahni te chu an lang phalo shim shimani an match le chu cycling ani dona chuta chuan yun kangi po atel vele donani ahmalukin ake atihliam palto a mahse telve nge adu awangin siang hiana po chuan du sakna ahlan taringota yun kangi chuan inti siak azo huna thil hril tura nei thu siang hiana chu ashilani inti siak an hanchan chuan yun kangi chu ol sam takena chaka chuti lain mi palam po in elna an local pui ve mek bok chu an ge ma chuan team dangte chu tuya tang chuan nek chwa turani a blue team star player chu kim takani in beisei lo takin the chhuwa masak bera atang ta hlo thunga mahse siang hiana chuan ama chawin red team mi pahni te chu a the chhuaka blue team chuan nena an changta ni ti chuan an inti siak na hnung ber tur chu an chan le ta a chu game atang chuan tu team nge chak jok tur chu a hria thei to do nani inti siak na an nei mek lai chuan ro aron sur ta thuta yun kangi chuan ake alo te na to awangin akal hle thei tatlat lo ake chu athi hiala chuta kongsira achol lai chuan medangin an ron tlan pel ta sup sup mai hanai aron thlen chuan yun kangin apui na alo dila mahse hanai chuan lo hnialin kalsan mai tum chuan yun kangin abana achela chu vele an inhnial chan le tangal zirlai dangten tu team nge chak zo kang ti hriat chaka an ngong an fan mek lai chuan red team member aron lang masabera chuti lain hanai po in aril ru thakin yun kangi chu apuile ta thovani siang hyon na le midang te chuan ngaklel takin an lo thlir renga midang zong zong an ron thlen vek to laya hanai le yun kangi te ron lang velo chuan a omati nuam theilo mahse an ma ni zong tura kalatum lai tak chuan hana in yun kangi pochungin an ron lang ve theita a inti siak chu atop thleng an tlan ve theita shamani mi zong zong chuan hanai chu athil ti awangin an fak sup supa tin athil lo ti swal to awang chuan ngaidamin an thiana tan an pomle ta veka ti chuan hriat rengnan thla te an la ho bok closing function a chuan lam hu nom tak tak en tura oma
siang hyo na le a thian te ngei po chu an lo lam thiam ngang mai yun kangin siang hyo na lam chu mu nom ti takin a lo thlira chuti lai tak chuan in ti siak a zo huna thil hril tur a nei thu siang hyo na a hril kha hre chuaka siang hyo na ero chuan a hria to po a ring lem lovani mahse an lam zo vele siang hyo nan yun kangi chu a panding hala thil min hril tur in ei kha ti in yun kangi chu a zam ta hle a chuta adu thu hrila tum lai tak chuan siang hyo na zokin a kis ta thut mai chumi zana tang chuan an love story chu alo in chanta a hun po an hmang dun tam chho ta hle ani ni engemaw zat aliam le hnu chuan zirlai zongzong te chu criminal case tung changa training an neya chu an case a chuan meche pakhat chu tha ni in pong sual ani bokani chu ataka thil thleng ni lovin phwa chop mai ani a zirlai ten an ma ania an chui chwa theina tura ruam man ni in tual tha na chu engti ka thleng nge ti le engtianga thleng nge ti te chu an chui chwa tura ni a zirlai te chuan an thil mu le anga event hiam dana tangin report an siam vek dona chu investigation an neina a chuan siang hyo na ril ru chu a chakin a thiam filor hle a an report zong a po chuan siang hyo na report chu a tha ber ani ta reng ani hanai le yun kangi te po chu chian thatak ni to in kongsang sanga an inpui ton thina ti chuan hanai chu officer chu ne na vakalin engma ti sak adu to lo thuwa shila engwanga chu tiang thil ti tir chu nge ani a zo chuan officer jo chuan detective ani thin thu alo shilta a mahse engtianga na sa le tha a thopo in promotion a mu thei vengai lo ni in a soya a thorim ra chu a senior in a sengzel ni a soin chu a senior soi chu hanai kalna police academy a chuan a thok ni in a soya chu wangin engti kong zong po a ti ming chiat chu atum ta ni in a soyani an in biak na zong chu professor cha chuan alo sheveka hanain aril ruat thak ta ti a hriat chuan alom hle karchol mang turin siang hyo na le yun kangi te chu an ho ve a yun kangi chuan siang hyo na chu dinar eidun puya somin tokpoki eya inde chun zum chu antuma nima sela siang hyo na senior chuan abade ya som thutin shehle mahse senior ani boxi awangin an dinar date chu a cancel maya ngai ta ni chuta a senior te chuan trainer hyo ka chu an rel na sa hle a siang hyo na chuan aning to boxi a senior te la chuan zu an in bel tir zela atopa phei chuan a ruilu tuk chuan thila thei hil nuai mai ani mahse yun kanginen chuan topoki eidun an tum ti chu ala sheve renga ti chuan chu topoki chu phone tirin yun kangi te in kota chuan a thu hnoka yun kangin a mu chuan a chhong hle chuta sarang chunga topoki chu mu in siang hyo na bula thu in a ita mial miala a izo vele siang hyo na chu ho turin a shil mahse ari ema wangin adara chuan a chat thlazui ta daya chuta yun kangi chuan du thlan tur pahni anei ti hria in a pakhat na chu an ina shwai lu ani a pahni na ero chu konga hnuchia top chu ani ti chuan a pakhat na chu thlangin siang hyo na chu engtin tinemo a ruma chuan a shwai thleng thei shrama a khuma chuan mutirin ani ero chuan ta chuan a muthunga atuk zinga an harwal chuan yun kangi chuan a chung te laka tanga thuruk angai dan te chu shilin siang hyo na chu thom dim thei ang bera chwa atuma ani in anu le a unau nu te ati boy lai chuan siang hyo na chu a chuak thei ta hlawa mahse po na chuan yun kangi pa in alo mel kar mai ani ti chuan tuk chuan ei turin siang hyo na chu a shwai lut le ngala a chung te chuan an en du ema wangin yun kangi chuan a thian thata ka ni thuwa soiwata motor khal a zertir thin nia a soilai tak chuan mi kangi chuan do kan hnuai chu lo bi manin siang hyo nan mozaking kha chau a bun thu chu a soi ta chat maya chumi omzia chu yun kangi ruma a khing le lama om ti na ani ti zom zatin man chuan ni ta ka chuan yun kangi chuan a ma jana thil thleng zong chu a shil ta vekani chumi hnu chuan anu le pa te chu thil hlui hote awangin an in hauh ta chiama chu rem changa la in siang hyo na chu a chuak thei ta hlawa yun kangi chuan bus stand thlengin awa thla ani karchol aron thlen chuan thalai tam tak chu CEO Hansola motivational speech ngai thaturin an pungkhoma chupa chu korea rama mi hauh sa le lar tak ni in
mele alandan maya chang chuan mi fel tak ni in alanga amai ro chu mi thata kani lo thung siang hyonan yun kangi chu motor khala zirtira mahse athiam theilo e mawang chuan azirtir ngai chu shilnon che na nga ya atopa phei chuan alo mutluk san dai ani yun kangila chuan kai tho a in thlashung si a chuta ti pal thil thu in kongpuya chuan a in khallu ta thut maya driver pakhat chuan i khalthiam lawani chuan tinge kongpuya itlana ti ina hauh bayani yun kangi chu athin rimin alung chle a mi in an hauh shep baka siong hyonan azirtir laya amut san daya wang chuan azirtir peito lo nia ngain a in ngai to alung puam chu a thap hiala chu vele siong hyona chuan thlemin amit tui chu a ruk faisak mahse an motor park na pia lok restaurant ko talo thu an thian pathum te chuan lo mu in makan ti hle a chuta motor atanga siong hyona le yun kangi ti ron chuak chuan an thian te chu mu in an thong chiang hle arukin an in ngai zong ti chu an hre chuak ta ni in an ngai mana deilan chu muna chuan enge an ti azo chuan siong hyona chuan yun kangi motor khala zirtir thu in a chang watani zana chuan siong hyonan yun kangi chu athla ho a yun kangin kal to tura ati po in siong hyona chuan lut ma support turin ati vele a in thla chu an hre ngoi ngoi hle chuta an in ho san ma in an in case le phota chu chu mi kangi leng ho chuan lo mu in engma ka mulawania chun zom ro u aron ti a siong hyona le yun kangi te chu zagru de uchungin an nui ringot mayani atu ka chuan hanain ko na donga ngai ventura pona a chwa rual chuan tu te emo hian kut an lo thak ngal rungota a chan chu anuin an poisa apuk chu pedu to lovin biak theilawa a tak dai wangani a hanai chunga chuan an tuan ta chiang mayani chutia ko tan thlak lai tak chuan de laron kalin an laka tang chuan hanai chu chan chwa atuma mahse ama ngei po chu ko tan lo thlak ta chiam mayani hanai chu rilruna le beidong takena chapa thil thleng chu tu ma shilo turin deila chu angen bok zana chuan zirlai te chu party na muna an kalve a chuta chuan siang hyon na le nula pakhat room atanga manmo ta karon tlan chuak chu in supalin tipal thil thu in nula chuan siang hyon na phone jok chu a char ta daya chuta chia chuan CEO fel mail de ukha aron lang miten omlutuk mai hi alo ni a meche pali te chu nasa taka ashai nuwa thlung betin an ban phak lo tok vela drugs akhai boka chumi ban tuma nula pali te tal boy vel chu mu nom ti takin a thlir thin ani hansola chuan chung nula te chu khung betin drugs a pe thina an edik nuwa a shat le ta thin ani chung nula pali te drugs cha ka an tal boy vel chu mu nom ti takin an thlir thina chutianga akho sakdan ten om tak chu nula pakhat chuan record vekin hansola ma a chuan a playa police ne na report lovin hansola vaunan a mangta zoka poisa tam tak a pelawani chuan mi zong zong mu theitura ati dar tur thu ina vawani hansola chuan a vauna chu a hlo me lo hle a nula hne na chuan he mun hi dama I chwa san thei in rengem ni ati a chuta nula po chuan a laptopa a copy anei vek thu soin kachunga engpo a thlengani chuan ital boy ngalani mai ti ina vauleta chu vele hansola chuan moilo taka vaulet vele in engtin tin monula chu atlan chuak thei hlawa ahman mo lutuk na lama siang hyoana nen in supalin an phone chu a in thlak thleng paltani nima sela chu club nei tu chu hansola ni in nula zong tur chuan a thui shwai te atir ngala relo te nuwa man le ngalin na takin kutan thlaka hansola chuan a assistant chu nula phone dik tak zong chuak turin a cha zui chuti lain siang hyona po chuan nula phone mangin a phone chu alo call meka an phone dik tak in thleng le turin pona in mu chu an tumani chuta relo te nuwa a phone lo chang tu hansola assistant chu aron chuaka siang hyona chuan he phone nei tu hi meichia anisia tunge in ni tia lo zotin hansola assistant chuan phone in thleng pui nula assistant ani thule phone la tura atir thu in a chang maya siang hyona po chuan rin lel na em ani zui lem lovani chumi nu chuan hun nuam tak mangin an lam na sa hle a
Abiek takin hanai lam chuan dei la mit chu ala in a hoi son thei me uto lo ti chuan a ho nuwa hanai chu message thonin aron chan hun chu a ngak tarana a thin lunga lu a ne lu tuk chu mun tina a mel muta zut zut mayani ti chuan hanai a mu theinan chol an nei huna an khon naya zin turin ro manna asiam ta a yun kangi chu kol ngalin trip ani na tura chuan hanai nen kal ve turin a soma mahse yun kangin hanai a kol chuan na poimo anei thu suin alo nialani chu thu dei lana sia chuan a hnual ngal veka a phur lutuk chuan ticket alo book fel thot thot to bok nen atum chan ber hanai atel ve thelo tur chuan a phur na atire ngal vekani CEO Hansola chu mi hau satak tak baka siang hyona pale politician thil ti thei tak tak tenen nga kwai che in an chuak hawa aum zia chu athil ti ten om tak taka chuan chung mi hau sale thil ti thei tak tak te chu engtin monit talin in nam noina an nei ve ti na ani Hansola swal na chuan top china nei lova ama pa ngi po chu tha tumin a assistant po chu a tham lo hle a anula man tak laptop chu a thei angaranga zong chuak wat turin a cha ani lelama dei la chuan ticket alo book to angin a thian tenen holiday mangtur chuan an in khal chuak ta a ticket chu ama bukani angin chu trip chu adu dan anga kal turani thu a thian te chu a shil luama ma sang thil hlui le mun hlui tak tak te chu fan kwal puin an chanchin te chu hanuam ti takin a shil fia zel boka mahse a thian te chuan ning thuain a thu soi chu an ngai thlapei ta thlod lova a topa phei chuan a ri chu ang hluain chung thil hlui chanchin ngai thlak reng chu nin omati thu a soi ta top maya a thian tangte po chuan an lo thlop ve ngal bok chuta dei la lung oi lo chuan a thian te chu a kalsana across hanai tel velo chuan ati thin rim to te reng nen ticket book tu ani chung po a thian ten angai nat zong an tuipui velo chu a thin rima thui vak lo akal nu chuan hoilet le in a thian te zinga tu emo ber chuan an zuya beisei ve dewa mahse tu ma in an ngai ven chun zom lo wang chuan alung oi lo zwal le a thian te ro chuan atel lavin hun nuam tak an mangthunga tuipui ka ma te kalin nuam an ti hle dei la chuan a thian te chu ama ngai vena an ron let le a beisei ru hle a mahse a beisei na zong zong abo nuwa a phone chu offin siong hyonan kola tumpo chuan atlang thei talwani dei la chu bas nen holo tummeka mahse amutlu ka wangin achuk na tur an tlan pel ta daya bas din le na masabera chuan chukin chu hanai te khwa alo ni chi aboka thuipo alakal lo ti a chuan hanai le anu in hnial boilai chu awahmu hanai nu chuan afanu chu poisa alo dila chu wanga in hauh chu ni in anu chuan nat takina benga chuta che chuan hana in dei la chu a mu ve ta ni deilan hanai chu restaurant a ashwaya hana in dei la ne na chuan a chan chu ka shelo mahse engtin nge boina ka tu apiang hian elolan zia thei ati a chuta dei la po chuan ani mandan engkim chu shilin atira tang khan biak cheka chak thin lutuka mahse enge achan po ka shelo kangam le chin lavani ti ina shil tlang ta topa chuta a phone on roll chuan a thiante message chu mu in voitam tak anron call ti chu a she thei boka ti chuan hanai chu a thiante bula chuan shroi ve in a thiante chuan amalte te in ngai daman lo dil sap sapa zanria kil howin hunnuam tak an man chun zom thei ta ni chuti lain Hansola assistant chuan ni khoshelova an sui sak nula chu munra usan towa ashwaya chuta chuan thi turin a hnu chia top mayani atuk zinga siang hyon nale yun kangite chuak dun chuan nula ruang chu an mutanol maya chu vele siang hyona chuan party na muna phone in thleng pui kha ani ti shengalin yun kangi po chuan tunge ani chu alo re chiang hle a unau nu thian nu ani awangin a thong zwal hle rang takin police an kol ngal wata officer jo po chu atim te nen nu chuina chan turin an ron thleng ve ngal chuti lain Hansola assistant chuan Hansola nena chuan nula chu mun pakhata anu chia thule mi ten drugs overdose athi anga an ngai theinan abula inchiu na ada tel thuwa shil mi kangin a unau nu ne na chang a thian nu athi ti a hriat chuan alungai hle a
a poisa engemaw zat alo puk tir wang ni in yun kangin a thi chan chu drugs overdose nia a soi phei chuan mi kangi chu a thong le zuala a chan chu a thian nu chuan drugs a khoi ngai lo ti chu a hre chiang ani tin a thian nu laptop CEO Hansola che dan ten om tak video om na ni bok chu mi kangi chuan alo kol ring bok lelama de yela chuan hanai chu a video call chena mahse hanai chuan naupang ho tuition a pek awangin a call chu alo da zela ti chuan voice message thonin tuition a pek mek thule naupang panga lai zirtir tur ala nei thu soin ron call chen to lo turin a shil deila chuan hana in poisa thok chuak turin rim taka na a tho angai ti a hriat chuan a khonga i hle a chuta pui ve nge adu boxia wang chuan apu thil hluda khom chuan amit ala tatlata pakhat lek po chu hral se hanai har satna achok ve thei chu a in beisei ani mahse a beka thun lai tak chuan apu in ron mu a deila phuna salutuk chuan a bek ken chu thlawin a keya tak chuan atlaka damdoi ina amut pha taringut mai ani damdoi ina tang chuan hanai chu a ke thalak a thona a inti na dan te chu kim chang takina shilbok a hnu rei vak lawa a thian ten an ron tloa e tur chi sang sang ron ken sakin an e ho boka deila chuan nuama tingang mai chumi hnu chuan siang hyon na le a thian ten damdoi in chu chwa sanin CEO Hansola le assistant chu an mulhol maya siang hyonan assistant nena chuan police in zona an ron zot che em tia zotin mi kangi thian nu thi na chungchang chu zo atuma mahse assistant chuan dot soin partizan ba ka a mule to lo thu in a changa a kalsan zui ta dayani a hnu reilo te a Hansolan a assistant chu kuthlakin na takina wawa anula tha tak laptop ala mu chu alowa wang chuan a thin rim hle chuta a assistant chuan nula phone chu en kwalin chuta tang chuan a laptop chu mi kangina kol ti a hre chuak theya ti chuan atuka yun kangi te ina chuan wifi siam tur ang dewin mi atir ngala chu amitir chuan yun kangi chuti boin laptop chu athla khlengta daya mahse yun kangin chu pa be ka laptop chu mu in thil dik lawa om ti chu a hre thiam ta a thok le khata chu pa chu laptop nen chuan tlan chiat atum ta thut mai yun kangi chuan a thei to pin dang mahse chu pa chu atlan chuak thei shrama nima sila pona chuan yun kangi nu in lo man hlawin chu ruk rupa chu a vota chor chor maya atopa chu pa chuan laptop chu nu che in anun chan him nan atlan cheta ringot mai ani yun kangi chuan chu laptop a chuan thilpoi mo taka omani chu aring ta a ti chuan siang hyon a le kim taka te hne na chuan kengin chu laptop le mi kangi thian nu te thi na chuan in zom na ane nge yarin thuwa shila mahse in fiatuma laptop hon an hantum chuan password alo ngaya wangin an hong thei mai lo ti chuan ju yangi chuan computer lama athiam na sang taka nei ti hria in apuina chu an dil le ta a ju yangi chuan kol kal tlanga thi dan tur lo shilin laptop hon chu an hantum le tangar ngara atopa topa chuan laptop chu an hong thei ta shamani laptop a video an han en chuan an thong chiang hle a chu video chu a ma a an local to na club kha ani ti an the thei ngal ngun taka video an en hnu chuan mi kangi thian nu chu tha nge yani ti an the thei ta a ti chuan siang hyonan chu case boy pui tu officer zuwa chu kolin engki mashil ta veka laptop le video chungchang po chu shilin officer zuwa chuan laptop chu thata ka local turin a cha a chu laptop bag chu evidence dang engma an nei the rilawa wangin an hnungzuiin a chuan apoi mo na sadon hle a an nen a thlen ma chu thata ka local turin a cha mol mol bokani siang hyonan uluk zo ka video a en non le na atang chuan chu hmuna chuan Hansola po a ve ti a mutheya video a asana thalak lo langa tanga hre chuak thei chuni in ni engemol zat liam ta khan ari chu Hansola motivational speech ngai thaturin a kalve a chuta chuan Hansola chu thalak puin chu thalaka asana muna tang chuan a hre chuak theya chu wangin siang hyonan Hansola chu a ring hlel ta hle ani this one officer zuarun thlen ma in siang hyonan apa chu laptop pe in thil omzia ashil ta veka chuta apa chuan lo in rol chun zom lo tura shilin ama in alo chin fel vector thuwa shilani chumi nu chuan siang hyona po in ngai thatakin officer zuwa chu a kol le a
apa chu chief officer alo ni thawa wanga laptop a pek thu a soi chuan officer chu chuan ama chu lo ngak jok tur ani thu shilin apa ngei po chu a in nam hnoi thu a soi tamaya chu thu chuan siang hiona chu a thongin oi harsa ati hle chuti lain apa chuan hansola chu lo in mu puin laptop chu a pe a ani na taka chuan chutianga ati chan chu hansola nena an inzom na ti chiat adu wangni in kumsom liam ta khan adu am na awangin hansola chu apui thina mahse tu na chuan eng inzom na ma nei puya du to lovani ama ero chu hansola chuan atlai to thu lo shilin an pani chuan long pakhata an chuan dun mek thuwa shila chuta karatanga siang hiona pa chuak chu siang hiona chuan alo mufu a CEO hansola ngei po chu chiang taka mu bokin apanin chuan eng inzom na chia nge an nei ti chu hriat adu hle ani reilo te hnuwa officer chuwa po chu aron thleng ve ngala siang hiona chu apa laptop alo pe ka wang chuan hawin apa chu phatsan tu ani thuwa shil zui boka chuta siang hiona chuan apa le hansola ten eng inzom na chia nge an nei chu zotin officer chuwa chuan thil eng kim chu a shil ta vekani kumsom liam ta khan officer chuwa chuan hansolan mechia te chu no chi zuara siamin politician thil ti thei tak tak te hna a supply chain ti chanchin na shia chu mai ba ka drugs manga sum don na kalpui bokin athil ti chu politician le police officer tenge ngein an support lat ti a hria chuan siang hiona pa chu shilin investigation nei wat arot ta a ti chuan siang hiona pa chuan undercover agent na thok turin kim taka unaw pa hion suwa chu arwai ta a hansula thil ti ten tak an hailan theinan evidence thatok tak lak khoman tumani chuti hunlai chuan hion suwa chu KNP iwa zirlai ani a siang hiona pa po chu KNP iwa professor nilai mek ni bokin hion suwa chu hansula klapa chuan evidence a mu theinan hunrei tak athok tangar ngara atopa hansula thil ti ten tak tak hailan na tur evidence thatok tak chu anei theita hlau mayani chung a evidence la khom te chu thatakina sefa mahse ni reilo te hnuwa phatsan tu chuan hansula chu engkim shilin hansula chuan hion suwa thaturin a thui hruai te atir chuak tangal hion suwa chuan a thingei donina shia a chuta evidence chu officer joale siang hiona pa te pek atum dalama chuan hansula thui hruai pakhat chuan trakina suhluma kim taka chuan a unaw pa chu accident awanga boral ni in angai char charani siang hiona chuan zona tam takaneya officer jo hnena chuan apa chuan engthil chia nge ati swal chu zotin officer jo chuan ipa khan evidence engkimakola mahse promotion mu adu awangin hansola kuta a hlanani ti in apa chu phatsan tu le kim hion suwa thi na thlen tu pakhatani thuwa shil ta veka siang hiona chuan athu sha churin harsa ati tak zetani hansolan evidence omna laptop chu avo chekngal veka chuti lain deilan hanai chu shwai chuakin hanai chuan video call non chen to lo turin a shil non le a chuta deila chuan pangbar moi tak mai chu pe in thla an la dun boka a mei che du deuh nena an chuak dun thei shim po chu alom tok em mai ani lelama siang hiona chu aril ruwa boi hle a ti chuan apa hne na akalin laptop chungchang chu azot ngata chuta apa chuan dot shila investigation team te hne na ahlan to thuwa soi chuan siang hiona chu athin rim hle a officer jowa thu soi zong chu adik ngei ti apomalo ngai ta ni aril runalutuk chu om ngai na po a shelova ngai tu ana film po aputhei heklo zana akong kal chu mi tu emoten ti buain kutan thlak ta chia maya police station a shwai ni in reilo te hnuwa professor cha chu arun thleng ve ngala siang hiona chu a ina a shwai hotari ani atuka chuan siang hionan hansola chu a office a kalchilin kapa in laptop ape che ani mai the mahse achunga video zong kha kan mu vek to a zela ka thon nge yang che ti in avauta mi amaya chu thua sha chuan hansola chuan makati mel hle ti chuan siang hiona chu poisa ne na thamatuma mahse siang hiona chu a thlem thei mai ani ve ta tlat lova hansola chu vawin thin rim takin a chua san le tari ani chu vele hansola chuan a thluak avor vir le ta a kim taka chu in mu puya somin aril ru chu suk sakatumani
au nau pa thi dan dik tak a hriat lo zot photin accident ni nge ya alo rin tur thu te chu asoi zela chuta thudik tak chu shilin au nau pa chu undercover agent anga akla pa chuan tirani thule chumi chanchin chu siang hyona pa in ashil ruk thu te chu asoi ta veka siang hyona pa chu au nau pa thi na thlen tu ani thu soi bokin siang hyona po in engkim ashiat vek thu ashil bok chu thu ashia chuan kim taka chu athin rim hle a ti chuan siang hyona le apa mutur chuan akal tangal siang hyona pa hne na chuan ka u chunga khan engthil nge iti ti ha zotin siang hyona po in kim taka lam chu alo tang ngala engwanga laptop chu hansola pe nge ani azo chuan kim taka chu athin rim zwal sawa achan chu ahma deuh kha chuan don vekani la ring fanin siang hyona thu soi chuan hansola hne na tanga athu riat zong chu adik nge ani ti ati chianga tin siang hyonan thu dik a hriat nu po engma shilawa wang chuan achunga kim taka chu alung oilo hle a thin rim takina kalsan zui atuka chuan zirlai te chu an zirna tan turin an le chap to a an ma ni room theu chu ti fai ngal char charin ni engemo zat nuwa cafeteria an ele thea wang chuan an hlim hle a chuta an chian mi pa pakhat chuan kim taka chu siang hyona nena an room intro ma changa a in son chwa thule room danga a in son tak dai thuaron soya chu chuan medang ho chu a thongin siang hyona le kim taka te an in hau ngai om an resi lawa anga ina an hre thiam lo hle ani ti chuan yun kangin siang hyona chu thil zia azota ni engemo zat liam ta vela changa a kola chan tha du lo thule engma soi pui theya a lo thu te chu soi bokin thil zia chu engkim shil turin angena mahse siang hyona chuan amu ta achen lo thu soi ringotin nakina ala shil tur tho ina changa a kalsan le ngal chumi hnuwa tang chuan siang hyona dan chu adang hle a midang tu ma abengai heklo chuti lain kim taka chuan academy chwa san chu alo tum ve mek boka professor nena chuan lekha thelutin professor po chuan zona zot chan lovin akaltir ve mai bok ti chuan zana siang hyona panen chuan an inmu a kim takan academy achwa san thu chu shilin siang hyona pa chuan professor nena chuan kim taka chu a u thina chungchanga thudik kim chang tak hril turina cha achan chu CEO hansolan thudik chan ve chau a hrila wangin kim taka chuan a u thatura thupe tu chu hansola ani ti a hrilawa siang hyona pa thil ti eveka angayani chutia in biak na an nei lai chuan an bula papakhat hi aron thu ve a ming chu in miyon ni in siang hyona pa senior ani boka heta che hian hion suwa thi na a bultum tu ber chu in miyon a zo kani ti alangtani kumsom liam ta a siang hyona pa in undercover agent atana yon suwa aroi khan a senior miyon nan alo she chuaka chu vele miswal hansola chu shil ngalin hansola thui shwaiten hion suwa chu an thatta a miyon na chu hansola ta na thokni in siang hyona pa chuan a senior thu chu alo zom mai chawani lelama hansola chu adu dan ang taka thila thlen me ka wangin alom ver hle a athu soi chuan kim taka chuna sa taka ngongin siang hyona le apa laka athin rim mai ba ka academy achwa san boka hansula tan chuan lomna tur hlir alani ri chuti lain siang hyona le kim taka chian te chu an mang ang hle thunga kim takan academy hial achwa san na chan tur an ria theilawa wangin an chian pa chu an ngai tu hle a siang hyona la chuan engma asoi du bok si lo kim taka chuan engkim kalsanin api hne na akala api chuan hotel lian vaklo en kolin ama lo chu chungdang bel tur tu ma anei lovani kim takan a phone han en chuan a chian te message tam tak an lo hnu chha chu a mu a mahse tu ma chang lo hanai chuan nau panga zirtir na atanga a hlo chu azong chu anuwa thon veka a chan chu boina danga lo to le wang ni in relo te hnuwa anu chuan aron kol nge a aya tam poisa aron dil le ani chuta hanai po chuan khoya poisa nge nei se min ti renga tuna phei chuan class kan chan le to a no pang ho po tuition ka pek thei to lo hi ti in azirna a aril ru pek adu ve to thu te chu ashil boka chutia anu ne na an in biak na zong chu de yela chuan alo sheveka hanai chu a khongain anu in leibatam takanei ti ashia chuan pui ve nge chu adu tani
Tichuan zana driver na thokin a inhlo tanta a zan khat na a hlo nem em awang chuan a hlimin rim taka a tho chwa ani baka midang puina tur ani boka wangin a inchuang ve hle a na tho chung chang chu hanai le a thian te tu ma chuan an thiat pui lovani chumi zan vek chuan poisa hlo bel turin round khat dang chia tlan le atuma a customer driver mamo nia insoi omna awathlen chuan a customer chupona a ngak ta renga mahse rei tak a nga hnu po alaron chwalawa wang chuan anningin a khwa a har hle a ti chuan hanai chu kolin hanai chuan ati dan ngai bokin alo chang thelo le a chuta siang hyo na chu vakol vele in siang hyo na nen chuan an in beta char chara thok le khata ahmazona in lian taka chang chuan au thom a sheta thut mai engthil nge ni hria tuma awakal hnai chuan mi pa mai kor wa engemaw zat hian meichia kuthlaka an lo pong swal chu awa mu a chu hmuna chuan pa hausa tak tak baka police officer thlengin an tel ve boka zu an in na sa in moilo tak takin nula te chu an chainom na ani chu in chu hansola assistant in alo ni a an zinga police officer chu motor khal sak tura deyela betu berni in assistant ne na deyela chuan an driver ko ani thuwa shila chuta assistant chuan poisa pe in kal turin alo shil mahse deyela chuan thil dik lo engemaw taka omti chu she thiamin engthil chi ange ani chu hria tumin a phone nen chuan a record ta a mi pa ten meichia te an soi salai chu chiang takin a record vekani vanduai thlak takin hansola assistant chuan aron muhlo maya a phone chu chu sak tumin an inti buai zui deyela chu atlan che thei hlawa mahse assistant thui hrai te chuan umzui ve ngalin deyela po in siang hiona akol ngal char chara mahse ni kho chelu tuga wangin siang hionan a o a she thei ta thlat lo chuta miswal ho chuan deyela kar chu an ron su chora a phone chu hlau zuin a khalchak em awangin a ban thei talova siang hiona po chuan lo kol non ve tuk luk mahse chang tu an om talavani reivak lo nuwa assistant po chu aron thleng vele ngala leya chuan in zelin deyela chuan anun chan him beisein tuya chuan azuang lu taringota siang hyonan akol le chuan switch off a inti ta mak mai deyela chuan a thei top chwa in tlan chwa atum vena sahle a mahse kong khar a hon thei tlat lawa wangin dam beiseya azwan thlak na tuya nge chuan anun na achan ta ni a thi na chuan a thiante mai baka zirlai zong zong te chu atilung che tak zeta ami zenel omle harwang lutuk te chu she chwakin avuina huna chuan an zawain an kal thapa kimta kangei po chu aron kalveani anzinga chuan hana ina tuarna bera achan chu deila alo du tan ve to wangani deila chu chung ko hausa taga tanga selian ani awangin sumlama chuan harsatna ane ngailova tumkhat po hanai apui du awangin an chung ko poisa chu aperengota mahse hanai chuan lo narin achung te poisa chu ala du lova chu wangin deila chuan ama tho chwa nen nge ya pui tumin na athok chan ve tani siang hyon le kim takate pahni awangin an thian ho chu an hlim lo em ema tuna an shom na bel cha turin deila an thla liam le angai ta si siang hyon le yun kangi te chuan deilan aron kol chung chang chu an soi duna siang hyon chuan deila thu soi chu she chiang theilo ma se zui tu ang mayin a thlaphan mel le ti chu a she thei roi roya ti chuan an thian pa thina chungchanga chuan thil danglam dewa omlo nga evenin police station a chuan an vakala mahse engthil ma hriat bel tur an neilo chu thushan a phone taknyal po chu an mu chuak zolova hansola assistant chuan evidence te chu alo ti chevekani hanai chuan ani telin deila chu angai tul tula ti chuan nikhat chu a phone atangin deila thalak le video vel chu a inkwal tamai maya deila chuan hanai adu ema wangin a phone atanga a thalak le thil dang zong zong te chu adu huna pianga alo en theinan a password a pevekani hana in deila thalak le video en kwal na lama chuan mi hausa le thil ti thei tak tak ten meichia te an pong swala an soi salai video chu a muta hlol maya chuta chuan chiang takin hansola assistant mail po chu alangani ti chuan hanai chuan video chu a thian te a mu tir ve veka
chuta chia chuan an thian pa chu hansola assistant tha ani ti an hre chuak theita yun kangi chuan police red tir watarota mahse siang hiona thung chuan ruah manna dangan neya ngai thu soin police a chuan hansola lamtang an tamawangin omzia omlo tur thuwa shila chuta hanai chuan kimtaka unau pa thina deila thina le siang hiona pa tal o na te chu hansola nena inzom vekani awangin abultum tu ber chu hansola ani a zirtirna kan pek masaka ngayani atita a ti chuan evidence an nei to boka wangin professor cha chu anwa muta ngalani professor cha chuan video ami te chu thilti thei tak tak te an ni thu soin an thilti engkema chuan ngun taka ngai to masa zeta che chuak chau turin arona ti chuan siang hiona chuan an thian pa deila thina chu holam mai maya thamral tir lo turin atana phubalak ngei chu antum tani chuti lain kimtaka po chuan alo in ngei to ana sahle a unau pa nunna chu kaukir theito don lo ma se misual hansola chu beileta a thian pa thina phubalak ngei chu atum tani deila thian te chuan video chu mi zong zong mu thei turin an pho chuak ta a an beisei angein korea rama chanchin bulian ber te chuan an cover na sahle video a chuan hansola assistant mail alan via wangin media te chuan zona an zot na sahle a chuta assistant chuan mo phurna zong zong la in hansola chu ahum tatlata chu chuan deila thian de ruah manna chuti chia in an mang angchan der mai vani thak takin an mang an lai tak chuan kim taka arun langa ani chuan direct taka beya hun to thu soin ruah manna dang an siam le tak ngalani miswal hoina an soi sak me che jenga pakhat chu minan tumanga chu chuan hansola ti chia theina tur evidence alo nei hlau chuan an na chu a ol sampha chu donani ti chuan siang hionan officer jo chu bi popin until ti tuma chuan apuina angena chu vele officer joan thalak mangin me chia chu azong ta ngal char charani relote ha CEO hansola po in alo hre chuak ve ngala chu vele officer joa thattur chuan a thui hroi te tirin officer joa chu che theilovin damdoi ina a umpha an ro manna chu a hlo chamle ta ni chuti lain hansola ero chuan information adong zung zung thunga yun kangile siang hiona te po chuan pongswal tok nula chu zong hu in a in kot nge ya officer joa chu tha tuma be ani thule chung miswal ho chuan a thian nu ngei po an tha thu chu an shila chu nula chu hansola te me che tha masak ber thian nu khani in siang hionan apuina chu adila apuyani chuan miswal tak hansola chu an man the ngei tur thu shilma se nula chuan lo hnialin akal san le ngal relote nuwa nula chu miswal hoin kitna pinan shwai bodaya mahse hansolan alutuam na a han phel chia chu a thong chiang hle an mi man chu yun kangizo kaloni a siang hiona chuan en thak an ni ti chu lo shelokin an target tur po chu apuina dilan tum nula chu ani don ti a shengala chu nu chu tha a evidence dang ti chiat le chu an tum don ti a shia ani ti chuan yun kangi chu an nula zon ang thei ber turin a in thuama ataksa a chuan an omna chui theina tur checker da in an omna le an rong te chu a thian te chuan an lo record thei zel dona engkim chu an ruah manna ang zelin akal ri ani yun kangin hansola chu in puantir ngei tumin atithin rimluya chuta athanga chuan hansola chu okin athil ti ten om tak tak te chu a in puang fai ta vek mai kim taka unau pale mi kangi thian nu atha thu soin thin rim takin araka yun kangi ngei po chu tha tumin avota a mahse yun kangi chuan ati tur ber hansola in puantir chu a hlen to awangin engma hlawane lova chuti lain engkim chu evidence satan a thian te chuan an lo record vek bok chuta hansola chuan yun kangi kora tracking device chu mu chuakin en thak na thok tura ron kalani ti chu a hre ngala mic ati chiat rual chuan a thian ten yun kangi chinchang engma an hre thei talo chu vele siang hiona chu yun kangi chan turin a che chuak ngala kim taka chuan zui ve bokin a thui hruai te nena an in belai chu hansola chuan mu nam ti takin CCTV atang chuan alo clear vel mai maya siang hiona te thian dun chuan hansola thui hruai te chu be ron hne viau ma se an ron kalbel zela wangin an hne zo talova
chu vele an thian dang te chuan poison smoke mangaron bein hansula threi hruai te chu ni kho shelovin an omta vekani siang hiona chuan yun kangimol chu azong ta ngal char chara chuta hansola a mu rual chuan be ngalin hansola chu atlan chia a mahse reipo atlan ma in kim takanen an in ma chon vele atira kim taka chuan hansola chu ni eviau mahse hansola chu kungfu le judo thiam lutuk alo ni ve thawa wangin kim taka ringot chuan a ne zo talova hansola chuan soisa shepin a unau pa anga anun na ati top ve tur thu te chu ashila vane thak takin siang hiona aron thleng man thlawa a martial arts thiam na mang chuan hansola chu bein ni kho shelovin athal top mayani reilo te hnuwa siang hiona pa chu police ruain aron thlenga siang hiona chuan alo soilok to angein hansola chu zela athon liamta a apa chuan afapa chu achwangin kati theilo kha iron hlenta ani atia chutiang chuan miswal tak hansola lal ram chu atop ta ni deila thian te chuan atan phuba la in nena anchanga ama hriat rengna hun te chu mangin an thin lunga chuan kumkhwa in acham ring to donani ni reilo te hnuwa chuan CEO hansola support to officer le politician corrupt zong te chu man an ni ta veka chu chuan siang hiona le a chan te chu limna na satak pe in an thil tum zong a hlotlina wang chuan an lom hle kim taka chu senior trainer ni to in ahma a an senior ten an hauh thindan ang che in a junior te chu a hawa hanai po chu meche trainer ni bokin ari po chuan zirlai pahni te chu aru ka an lo in data wangin a hauh meka chuti lai taka ju yang ron kal phei chuan nangpo in iti ve thin tho kha ti in ari chu aron haulet ve a ani po chu computer lama athiam na asan em awangin cyber crime team te chuan an hire ve ta bokani ti chuan zirlai zong te chu an graduate ve don ta a an academy thu von chu cham rolin yun kanginu le pa te chu fanu police officer an nei to mai don awang chuan an hlim hle siang hiona chu a performance athat em awangin president ne na tangin choi moina adong hiala tin hanai nu ngei po in afanu churon troi om ve in hanai chu achwang ve hle a ani na taka chuan hanai nu chu miswal tak ani bik lova lama ezon na bulatan ve theinan a thian tele achung te chu poisa apuka mahse a poisa pek to na te chuan lo bumin poisa zong chu an tlan bo pui ta veka hanai le anu chuan har sat na tam tak an paltlang angai pha ta ni officer jo apo chu damfel vek to in graduation day a chuan aron kal ve nge a hanai te nu fa in kar a thato ti a mu chuan alom tak zetani ti chuan siang hyonan yun kangi chu pangpar moi tak pe in lungchim takin an in kisa an ma chhop tam tak nena malam pandun zel turin an intiamani